uh, Mizo Academy of Letters kum som rupkin na pula biak mu the na kal tlanga thupui zir ho na ron tel zong zong te ama sai in zawai in chi bai kabu ka cheu hei ka ma mi te khan hunan mang tha khop maya umoi ten bulatan don ti tele pu ram ten chun zom don ti te ro lo puyen chun zom le don ti te kan riat khanin lom om ka ti khop maya ke ron pe ve tur lampang hi tual tro lampang kan tan na tur thil te ani do na simple ang reng tak karon khera chuak do na ni kum sang ni panga vela khanin Mizo Academy of Letters le champhai Academy of Letters te hianin Mizo pi pu te sa khua len tharau lam tluang ti vel zir hovin hun kan mang to a chuta chon kalo tel ve to a chuta tang chon sang ni som panga thleng vel khan langsar lo ang reng takin annual meeting a katel ve zo zo trina maru chu sang ni som panga nu lama khanin kan om na mun ten lo zir ta view lo nen ka chun zom thei ta view lo deva he hun poimo takamin ron sheve hi alo bom ang reng khopin ka ria pasui tikim tu mai ya kan in ngai do wangin i hun mang rei tu ra kain ngau ngai hau lo bane chuanin rampon lampanga om me kan lo ni wangin tiang hen report te po toy te in han petai la han soi tai la tuna hian US a hianin Mizo in report society zom chin hi sangli zathum som pali kan oma Indian a hin sang khat zakua Maryland Washington DC area hianin zasari som ni pali Texas a za som ruk pali Michigan lama za som pathum Kentucky a za pahni North Carolina lama zathum paruk Iowa hian zasari som riat pakua Florida a somnga panga Kansas Missouri hianin somsari pali New York le kai no hiang New Jersey ti lampanga te hianin somriat pasari an vain in report in his sangli zathum som pali kan meka chung chu nakina kan soi chun zom tu ne na poimo deu tur ka ngai wangin kan bel ve hle kani ti chuanin chung ho te chuanin eng eng monga itu na te kan han mang chawa kan han senga chung zinga mi te chuan ti la thawm be US Mizo Academic Network pi te kan din ve a e kan zinga zan na hian ka hriat so lo chuan kan board of directors zinga mi nei lo chung nunga NIH cha postdoc ti me pon miron troi omin ka hria chu mai ba ka chung ko lampanga tangpo in UTC lampanga doctorate ti mek zo te te zo el zo ram than sang te ne kan pui zo tho moi nu te le RP te ho pon ron sun miron troi omin ka hria lo mum ka ti khop maya US Mizo Academic Network hianin naktuk zan le naktipa hianin webinar kan hoi hot vele dona academic research chungchang ani dona man choi lo vai tiang research methodology ang chi te eng eng mo zir na tur om hi Mizo mi pui hian ron luthiam ila ron luthiam ula kan handu khop maya sumle pai tam tak seng lova kan mi thiam te ne na tanga tiang ngai thlak ti na hun tra kan nei tur hi lo mong khop mai raven doctor lol sang ti ma pachuo kum tam tak professor na lo thok to Mizo zinga chon rampo na professor kan nei masak berte poni hial mai theya a chan chin nak tu ka hian in kim chang zo kin tu nang hun vela tho hian kan soi le don thowa soi kim chang lutuk lo mai tai la tho me ti chuanin zan in hi mithiam pun khom na nia e ka in sorbing na lam pang tak ani lutuk lo wangin te teng tap chak ti ti ang velin kha po pi te hon oma tap chak kan theory ti ziak tu ten om boka tap chak ti ti turang vela kan ngai chu tiang tur chon milo don son sak la kan du kop maya e rampo na literature lut zual na Mizo literature lut zual na hi atong tu a fi atu kan han tang chho zela he mal lampang atang phei chon chu ti lutu ka kan beng khon an la ni lo mai theya youtuber kan han ting chi ho te hi an lo hlu hle mai an ram lak chin hi zau wa Chicago zirna chhun zamin university ka oma kum ni ka om masa chung ati chuan hun sang sanga he Mizo an om mu mal lo awangin
mizo nai thei ber tur nia kan hriat te an in khom na mun te po kan han zong in kan han pan ve ruwa ka an ina te po han lu po ve chin kan han na ya chung te chuan ke ni thlen phak reng reng lo na mun kha han lo thlenga youtuber ho khian an lo thlenga pasal tha thun tu thang toy te khan lo ngai thla tluk tluk mai azan khu in an na thok te khan lo ngai ve na ni ti kan han hriat khan heu in ramla ka van zau em in va tangkai em ti kha ril ruwa langa an lukhop maya henga te po hi kan ngai lu thiama kan choi vul thiam te kan thlop thiam te po hi ngai khop mai mi zo an ni hrim hrim chuan youtuber tha an ni tura ngai la lo subscribe ve po hi kan batani hi mole antana ebel lo nena lo in thun zom ve na chin om wang po hian ti te hril ruwa om boka chung te po chu zanina hian an tan kan campaign te rewani heng pasal tha thon tu te hi jin kong thui tak tak han zo na te hianin atangkai kho maya nam dang thon thu le thil dang hanin oi teingot ai chon ma ni nam thon thu ngai nom le nui ti za ang reng tak tak ma kan hanin oi tei thin te hi tangkai kho maya chung ten ate chuan hlut na refia zeli la ti kha kan zep zo tu ne ti chuan zai thiam kan tiang chi te po hin lo tho lo kho mai heng te hi kan tan an tangkai hle mai kan thu le la thei dar na konga mizo trong mu mal mang lo kan tiang chu mizo in official language kan da hi mizo trong han ti ta deuh bi kila azar apeng mun sang sang mi te po hian in han trong zot zot theilo ma sela zai thiam te zai angai thla ka tang ten trong an lo zir na sa em maya tun ma deuh khan zo kho than dar tiang chi te khiang oya kan tiang chi te eng emo Korean film te thleng pon an lo le lin kha kan che vela baramala matang te Bangladesh atang te ram pon hun sang sang atang in an lo en zau le khang te po khan ram alo lana sa em a chu ziak mi ten kan le khapu kan hral theina tura mi tam takin tong an zirna hma hruai alo ni reng maya heng ho hi hnol suwa thau lo turan lo van em ti te ril ruwa omane chuan lehkhabu lo pung zel te hi hei notebook room lampang te hi kan an be pop ve renga an ni pawh hian kum tin lehkhabun hral na sat zia a pun zel dan te hin sawi thina chang chuanin mal lampang atang te ziak mi tang te pawh hian kan duh thaw luata lehkha te chhir ngai tamang lo ang te hian kan in chhuah deuh lek leka thang thar te tan hriat hre deva beng te thlepa tina phur lo bawk hian a langa kan pun zel dan te kan ngai hlut zel dan lam zawng te pawh hian ngai thlai la zanin a pawh hian hei ron kal te ho kan en chewa in lehkhabu te hi ngai nom le enge ning hak hlel taka kan lo thlir te kan lo cha vong vong te deuh kha ani nual hlom ti kan hriatin lawm ka ti khop maya chuti rol chon gor khali bong cho phuran tiang dewa ma ni thom chi hria ro pui in ti em mai kha lo oma atok lo deuh bokin alanga eng tin nge thu le la hian thang le thar lo zel tur te hi tui lo thei lo tura a to nei lung kan buat sayang ti hi zanina karil ro vit ta deuh ber chu nia chung chu kan sarkar hruai tu te lam beng te la thleng se kan duwa abikin mal te chu i recognize NGO kan ni awangin kan ti tur ve om tak te nia sarkara public policy lampang siam thei tur ang chi te po anor thei tu tur te kan ni awangin zanina po hian chu tiang lam hoi chun ril ru kan seng tel bokani ti chuan chung atang chuanin thu le la tui lo thei lo tura to nei legin kan buat sai na kong poimo pakhat na nia kan ngai chu ka zanina pokaran soi de unwal thom to kan thian ten MBSE te MZU hnuai zirlai bu te hianin ama zirlai bu ngau pia lampang a hian require reading han tiang chi chhirama mo ang chi hi in buk tok tak siam tel ze tel te hi poimo hle mai tin sikula hian dar ko aten tana tlai dar li ate dar thum aten bang zirtir tu tena thir fiana hrai an tiang mai hianin kan in kai hruaina satwa rei tok to boka an library art tur zawng te hian eng tin nge period khat ang vel minute som thum minute som nga dar ka khat vel tal te siam dan omem hetiang tei buat sai thei ni ve to em tiang chi te no pang te an ni lai tanga ziak le chhiar hebit tak tak an nei theina turin an mani tui zawng tak le ka bu
bathurnal sela chu tang chuan journal ang chi te han ziak sela chung te chu ram changkang an ti dan fo te lo nia kan ramatan hian chok lu ve eva it om em ti te ril ro an om tel bokani ti chuan adot le chuanin veng tinga public library changtung taksiam tura man lak te po hi chakom to khop maya chemical tlang hian tong zirna course ang chi te po hi eng tin nge mi pui te hi library mamo lo thailo kal lo thailo wa kan in siam ang te hi thil poi mo tak mai lo nia mani pe chu he library pakhata hianin ya mun thang sha ka kal kual thina chunga chuan zirna library ba ka public library ang chi te chuan laptop ten sem veu mai e khai nang ni ang zong kan phahau lowanga maro chu ti ve thei tam tak kan va nei chiang ve o ti kha ril ro oma mizoram din hun te kan ngai tua state library omna hlama ma alir thei nei lo tan chon pan wang wang hau tak lutuk dewa ti chuan veng chunga kan uai me library nei ang chi te du ang tokin ala chhorna om chi alo ko san lampang te po in mani ko san chungoi mi bak chun huam lutuk lo te pon langa chung te wang chun veng tina public library changtlung tak siam tur malak te hi mal lampang te hian kan nor thengim o ti chuan chumi kal tlang chuan rampo na tanga mizoram at na ron thok te ta na tong zirna program tha siam saknan te mang tai lamal kha nge ne ken ko tu te po tangila chu tiang chuan non profit organization ang chia kan in register na ang chi farm and society kan ti ang chi te hi i non profit kan ni ang takin sarkar tan te van tlang tan te kan tangkai let na turlam hi kan ngai tu na satangai khom maya chu tiang kal tlang chuan hi kan curriculum kan design na po zani la po hian hi academician tam takin om ti kan hria chu wang chuan kan war du deuh hlek a heng te po hi khanga trongan zirna tur entinan IAS Aizol DC tur rondania policy DC turin IFS rondania chung chuan aron omna tong eng tinge thiamanga tu hne na tangin nge zirang ti ang chi te kumrei lo te lo tur ma ni sela thlani khat an rem chan anga tong zir tir turin malkal tlang hian chung veng ti kan library te chuan college sa zirtir tu te mi chi hrang hrang kha volunteer an thei do na chu mai ba ka he em ezirlai mizo zirlai te thiam tak tak kan nei to tu chunga te chuanin tong zirtir tua mani in volunteer te kan tin kan voluntary hun kan man kan sen so ang zat te po kha nakina na kan zon le na kong thlengin eng ting nge zia ne tangka yang tiang chi te chung ho dar kar zatal seng so to ang chi te chu MPSC te po in nakina van tlang tan dar kar zatal tong zirtir ni lo tangkai to chu wang chuan nang hi net nei ro rawa PhD nei ro rawa tlang tan na tangkai na lo nei to ini bi ka wangin du sakin yang tiang chi te po a percentage zong te point mark ang chi te leng ang mo hianin lati theini ta sela du khop mai chung chung ai na hretur deuh mal lama kan hroi tu ten i kong lo dap theila du hleng ka hria tin chung pia lampanga chuan nia chung ina kentela chumi puin engtinge library him mamo an mamo ang engtinge pan lo thailo wan omang tiang chi kha thil sem tur te thil eng eng program ang chi te adar card siam tur tiang chi te po DC pan lui lui ringot lovin library kal tanga ham that na eng eng mo Korean language ang chi te Japanese zirna te khating kan tong sang sang kan zirna tur ang chi po kha i tuna nge ni MOIC na an coaching an tiang chi te po library a veng kata library a zel mizo hianin kan buai na chu state bank te kan tia voi khata thok tu lian lutuk tam lutuk mai mi som thum som li bung lui lui turin office lian pui nei kher kan tum thina a thok nge ta tak chu mi pakate mo pan hi mo in vil mai sela chunga tang chuan volunteer enge moza zirlai high school zirlai higher zirlai college zirlai university zirlai ang chi ten volunteer in nan thokanga chu tiang chuan tangkai takin kan in cho ton dan tur hi kan ngai tu tul hleng ka hria ni in pathum na chon ni china kan hruai tu te kan mitiam dang te nan soi khan in mizo history le kan culture encyclopedia ang chi hi siam a hun to hle mai tu na chon kan khu kan tlai lam lek lek ta a kan ziak mi te an hun hung lam tak tak alo ni to a i kan history ziak tu zinga chuan
ubi la thang lian te po tu na chun kum upa chak lo lam takan lo ni to a chu mai ba ka mi thiam enge mozat an hun hun hung lam tak tak lan an mek kan nei chung te chu chhor tangkai thei la chuan a phek ni katan lo en zo po in an ni kha authority nei ni ve mi owangin nakin zela kan chhor om hle mai ti te ril ro oma palina chon mizo dictionary changtlung tak kan in tron tlan thei tur siam po hi kan mamo khop maya chunga chu kan nge ne mal ho tu ten kan tho ho na te tilang turin enga te hi kan bo chei van tru lem ti ril ro oma in pangana chon zirbing na angai hluthi ril ro anom tel boka ataka zirbing mi te ti tak zeta bei tu te bei na hinga iluthiam zela poimo khop mai covid ina hrin so te poni de mai theya tin college cha zir tir tu mi thiam tak tak kan nei tre maya an felan tai man via ka tha to boka chungte wang chon tu na chon zirbing mi tak tak ten oi thang pa chan chin tiang chi te tu tu mo chan chin kan han enge ne han han zirtir chho zel te hi lom ang khop mai chung mi te chuan an zirbing na kha kan ngai lut sak chuan zirbing zel anuam dona ma ni zirbing lo sak bezeka thiam in ti em ema in rot ve zen kan tum thin hian a zirbing te zirbing na kan hnual suata nge ni kan lo wada niam sak thin ani ti te po hi ngai tu apoi mu in ka hria hei chu ka sap je kan ni lo hei chu ka ti mi ni lo dewa chu wang chuan helam pang zirbing mi lal tran pu to chung ani chuan e khai puma tlana rang bana college associate professor or assistant professor te khan o masin tiang chi te criticism lamani chuan po op ten o masin ti chi tiang chi te novel lamani chuan tiang chi te khatiang khan ati om mi tak te hna po hian pethiam chho zel tai la chu chuan e kan zir bing na te kan bing na te kha ati hlua chu tiang ni lova mi pakhati na ti mai vai ma ve vek kan han tum hian ti tak zeta lo be te zar kha kan zowa an hna tanga kan lak tho kha ngai thina chung chuan in mizo tlem te hian kan scholarship ang chi te kha za le ngai lu ta lo pha thina azirbing mi te ta na ti tui om lo thin te oi mo ti ka ri ro tom bokane paruna chon plagiarism laka inven hi apoi mo hle mai atro tuna kan ziak mi enge mo zat kan kom ko la an ril ru ti nuala ti tliak boy boy tu chu e khai uluk takin kalo ziak fe kalo la khom ve sau sawa mun sang sang ka zirbinga ti chuan min ron ho sak zuaya pathum thali nuan ti bo nge ya chu ta tang chuan an ma ni ro om chuak angin an ti chuak le katan chuan chet ve ngai na om talo ti chuak ve mai la en tona rukru ang chan ka chang to mai don si ati hi mi eng mo zat kan han kom chuak to apoi hle mai ril ru te na enga tinge kut kem nei nual suat thin nam khan hei hi kan chin mai le chu wang chuan mal lampang atang te po hian hemi ti re tur zonga in zir tir nei kan kalpui atul kho maya e ram tu na kan khosak na te phei chuan hei hi serious em maya kan thian pa kan zir pui US Army ania kan han zir ho chuan kan ot em thina a chan chu sarkar tran puina inaron zir theya ke ni chon scholarship chu engemaw zat kan la te me umaya maro zu kan in nom sak le ma devani ani chong awan ne si pai tang to ron zir le nia ti chuan maro chu semester khat kan han kal zowa systemic theory te kan han zo eng mo kan han ti zowa ta chuan a ron lang ta reng lo mai re mak mai enga tinge khri sei kan ti nak na ka anu kan han hriat le dan chuan tlar khat a paper a khan tlar khat ama ir om chuak ni lo mi mi thu zia kan lak ma sela aziak tu footnote reference thatak en noten nei mi asilo ama ir om chuak anga tar lana lo neya chu professor ten zan han ngai vi wa hei kongai ni ron siam thale thengem he tlar hi nan tia adu talowa alo in da sang de te pon mai theya chung te wang chuan ani chuan dan ni bo chia chu wang chuan nang zong om zel the ni talaven ti an not chuak ngal thak maya khatianga ka tu na PhD kan dissertation te MPhil kan dissertation tam tak te MPhil mi te MA mi te pon yang chu tam tak hi han chek chia mai la chuan mizoram a hian
degree kan in pek sup hi 50% chu kiam mai ngem ti turang deuh thaw hian plagiarism a hian kan film lo thei ni na langa chu wang chuan khang te khanin nge ni mana tu te mo mi thiam tong kam ang devin degree chu kan hlo chuak ol sam tak takin kum thum kum lia kan in pe zung zunga maro chu zong lu rowa rang ka chak thitar ang mai an tiang deuh kha chana chang theya a degree hlut na om lo theya diploma mil satlia kan chin chan tir theya tun lai kho vela pe chan mi zo zinga ve om deuh mai chu degree lem dong kan tam em mai hi nia poi em mai thorim hlut zia hi hian nge ni thorim rim taka thok te thorim na kan ti ho zo thi la dik ome in a hlut na om lo hrim boka thei tok chua be in om lai di krilem kan nei sup te kha dik lo wa mi zo zinga hin pachal lang pui doctorate lem nei kan om fur maya eng hi nui ti zabang lo wa te nui ti zabang lo wi ti kan la ni zel don si chu wang chuan chui tlak deuh tak tura ngum ro au tuar khopa kan zir bing ve na hi kan lo chua chu tiang nge chu kan salu kha kan tar ve kha kan ti tur ni chu tiang tur chon tai mak po chu a zelang uti kha kan soi ve khang lang du ni in pasari na chuan a top lam kan thleng ta a nursery rhymes lampang tan la ka ngai hi fanu kum ni le thla som or mi kan ya chung te wang po chon ani pakhata no pan lai chuan ding te sai ro ka ti te thing tu bo te chi hrang hrang in no pang in fiam na in oi tleina tur om thina hei America hin fa te nen omin sap trong hen zai em a thiam em anga na takin an lamanga mani trong hian an trong thei loi lovang ti ngai tu na hian za na mu hlei thei lo hian bin siam thina chu tiang an om tik ni piang chuan mani rama ho wang wanga khi ta thing tlang ko cheng ker ni kan ngai thin na khanin se phung laia in khoi ber turin tui hok pu atura hruai kir le hi karil ru tak pawnia chu tiang an ni lo chuan mani hnaman bo chuan pathian in min siam chan kan hlo ti na nia mani hnam thil te kan hlut lo chuan pathian kan za lo ani chung te wang chuan mani hnam tong te mani nam in oi tleina na kan lo man thin in zir tir konga hian tran kan la ka ngaya ei tun hnaya pa chung university college te hun sang sang in mi sang sang in thanem ngai nursery rhymes kan tiang chi ho hi an ron ti chuaka lom om khop maya kan du tho deuh na ro cha soi lang ta ila naupang tong ni lo in naupang zai ni lo pui tling zai tho an ron ti chua wangin rampo na mizo te naupang ho beng hi ver lem lo khop maya an en rei pe hau lo mai naupang an ron lan ve ro chan an hoi zor zel mai chu chu taka kan lo ton to mun sang sang kan lo en to ania heng konga hian a than hem ngai te ho khan angai in a hria college a thok me khote college chang sang zan in a pe chon kan om wangin chung te chuan a thei ram chuan hetiang naupang sak tura à i tuna kan nursery rhymes kan nei ve ho nau pang in om tlein ang chi ho kha kan siam po in video te kan lo siam ani po in nau pang zai nge ni thei sela chu chuan an ma ni om zia ne an penga lut em thina nakina tong kan zirna po om zian ne abi takin tuna generation alpha kan ti ho zinga ngat ei chuan in tiktok culture reels ting chi ho kha an tan hianin eng lai po en tur omani wang hetiangan mu mai to ka kan the dar te hi kan rin phak bak in om zia anei thina chunglam konga chuan a tro na leilung kan le ka bu te shali la kan dua kan le ka bu te hianin thleng hla se kan dua dar zau se kan du ni thei ma se heng kan nau te generation alpha ho kan ngai tha ngat chuan kan rin a hian kan thlen china toy hle dona tuna po hian mani chun thla khan mizoram a chol pangin hun ka manga press sang sang ka to kuala chunga te chuan karil ru ti hrom tu pakhat chu kan mi thiam tak tak te hian tuna chuan le khabu hi an ti chuak gam mang to lo copy zan hi lek lek ten ti chuaka digital copy ten an ti a ti talek maya chung te chu poi khop pin ka hria a chan chu kan mi thiam te hianin hral sum lampang te kan lo em lu tu kan yang e hral ban te nei rui tur ani ke ve khang lang po hen le khabu mingin som pahnih ka ti chuak to a
i a hral kal ber ber te ni vek kher lawang maro chu hral lo te ru i se ka duwa a thei phei chuan veng khata te hian mi panga ai tamin leilo thei hram sela kum som ni ve hi kale ka pui thang se ka du ni a chan chu ka chut non le mai lo chun market a lo chun le ka bu thi a chang don ti ka hria chung te wang chuan le ka bu zor ho phei chuan nui ka ti zaviu thina bu som ma phei chuan bu thum ai tam le te ka phal lo thina hrala ni tin zuar kol ho te hi tiang khanin veng khata te hianin bu thum buli ai tam hi kal lo thei sela chu ai chuan a momo takin ron lei sela he ta tong kolong atang te khi ta khuang pha atang te vai kho thlang atang te zong te tui atang ten copy khat lek lek te poron chang sela chung chuan an ek in bang dap tiak pa te na nun chia ranga ti khanin an in ho kual vengan rinak nak thinanga kan chu zom kan chu chun zom hal lo kan chunon hal tluk tluk theilem lo kan ni point le ka budam ria chang thina chunglom hoi zong chun kan mi thiam ke ni aya sum le pai lama po mom tak tak tur te po hianin ngai tuana sengin thil phal le zol te tai la ti te thleng pon ril ruan oma chung te chu toy te in kan ir bo ve lo kan ni chu asoi tur tam tak omanga maro chu nakina soi ho na tam zo kan ni the nan ka tu to ka nge ka lo me